Aw. Aw. Kan MP thusawi kan ngaithla dawn tawh ang a, kan MP Pu Richard-a kan sawm ang a, a lo dinchhuah rual hian mipuite kut bengin kan lo lawm dawn nia. Tunah thusawi turin kan MP, Lok Sabha MP Pu Richard-a thusawi turin i lo sawm ang u. Pu Chairman leh Helaia rilru te, kan zpm headquarters hruaitute, Lai District hruaitute, kan candidate te, tin kan block hruaitute leh vawiina lo kal zawng zawng te in tha vaiin chibai ka buk cheu a. Zanin kan hun hman tur hi a inthlahrun awm ka ti khawp mai a, mipui pawh kal an awm lo ang a ka tih laiin hei zainah hetiang zat in rawn kal khawm a, A lawmawm ka ti khawp mai a, inzavai chungah lawmthu a sawi duh a, helai hmun kan awm hian ka lung a ti leng khawp mai a, nikum MP inthlan khanin kha lamah khanin zing karah chawi hmain hun kan hmang kha nia, ni kha a sa khawp mai a, helai helam pang ah hianin mipui khan awm a, keini kha kha lamah khan kan awm ve thung a ni a, hun helaiah hun kan hman hnu khain hian hmun dangah kan kal leh zel kha nia. Marawh chu a hnuah in kan han inthlang a, inthlan result result an chhuak khan a bik takin helai hmunah vote kan hmu tha em em a, inzavai chungah lawmthu ka sawi a, ka sawi tlai ve khawpin ka hria, kum khat hnua lawmthu an sawi kha chu marawh chu min kawmsak hram turin ka ngen a che u. Hei. I kan inthlang dawn helaiah candidate tha tak mai kan nei a, a lawmawm khawpin ka hria a, kan candidate hi lo vote tling ngei ngei turin ka sawm cheu a, vawiin a rawn kal khawm zawng zawng te hianin a tlin theih nan, a chak theih nan tan lo la turin kan sawm cheu a, kan hria a, LADC ah sawrkhar mumal lo tak mai kan nei ni. Tun kum leh ni kum chho vel te pawh khanin an inthlak reng mai a, keini chuan khan tiang kha din ve kan tum lo ni. Kan candidate zawng zawng te puan, candidate a puan an nih khan Valupa Council in an ko khawm a, khilaiah Pathian hmaah intiamna hun an nei a ni a. Khami tang khan a bul an tan fuh nghal em em in ka hria a, eh kha kha an ti tak tak ni pawhin a lang a, khang khan party dangin an ti ve lo ni, engahmah hmain a bul tanna min pha lo nghal ringawt mai a, chu a lawmawm ka ti a, chu chu zpm te kan inhnahna a ni a. Pathian zarah kan sawrkhar turah ka ngai LADC ah kan chhut kan chhut a, keini ai mithiam zawk leh helai hmun hmun thu zawk A, Lai District huam chhunga mite pawhin a sawrkhar mai thei turah pawh min ngai a, chu chu a lawmawm a lawmawm khawpin ka hria. Amaherawh chu chumi hunah chuan keini hi kan bial hi opposition bial kan ni palh ang tih ka hlau khawp mai a, opposition bial kan nih chuanin engmah kan ti thei dawn lo a ni. Hei Pu Zaute hi kan candidate a nia, kan tlin phawt chuan sawrkharna kan siam bawk a, kan tlin chuan helai bial chhung development aw hna leh tih vel hrim hrim hi a kutah a awm dawn ni. CM special package thangtu tur pawh a ni. Lirthei in sak tanpuina thangtu tur pawh a ni. Aw tumah a ai thu leh a ai thuneitu an awm dawn lo a ni. Engkim hi a kutah awm vek dawn ni tih kha hria ula, chuvang chuan lo thlang tling ngei ngei ula, helaiah hianin hotu pa tak development leh thil dang kawng tin rengah ama kal tlangin state sawrkharah hianin ADC ah leh state sawrkharah ama kal tlang hian engkim hi a kal dawn a ni tih kha hria ula, Tin, chu chu official tak a ni a, tin a lo tling lo palh hlauh a nih pawn amah ama kal tlang hian a ni tho tho dawn. Helaia kan thlan tlin party dang emaw ah independent emaw kha a ni engmah thuneihna a nei dawn lo ni. Development ah state sawrkar kal kha amah tho tho kha a ni dawn ni tih kha kan hriat kha tho mah ni se tharin kan sawi nawn leh a. Hei development chungchang kha kan sawi tawh a, kan sawi tha leng a, helaiah hianin Lawngtlai district ah hian potential in nei ni thil tam tak tih theihna a awm a, chungah chuan thil pahnih khat lek ka sawi ang. Lei let zau tak siam theihna in nei ni, acre 7000 vel an ti a, a dik chiah em ka hre lo a, a figure chu, chulaiah chuan chamdur. Phaiah khuanin leilet siam theihna a awm a. Khumi leilet siam tur chuan kan state sawrkhar leh central sawrkhar tangkawpin a khulai leilet a siam a, kan siam theih chuan Mizoram hi min chawm thei dawn a, chumi tura pawimawh em em chu helaiah ADC ah kan sawrkhar ngei ngei a ngai. ADC a kan sawrkhar phawt chuanin kawng a inhawng chho zel dawn a ni a. Central ah Minister Agriculture ka rilruah ka vei ve em em a, Central ah Agriculture Minister ah Senior or Minister senior tak mai Shivraj Singh Chauhan a awm a, ani kan inhmuh amaw a hmel session na ah amaw eng amaw A hmel ka hmuh piang hi chuan ka rilru a lo lang thin chu cham dur cham dur tih hi a lo lang thin ni maw? Ka chak khawp pe helaiah sawrkhana siam hnua amah han dawr kha midangin a sawrkhana an siam chuan thiam takin min block thei ni tih kha kan hria a, chuvang chuan hma han lak tak tak pawh kha a phur awm lo ni. Lawngtlai District-ah constituency 25 a awm a, chungah chuan helai kan constituency hi beisei awm pawl tak a ni a, kan han chhut danah chuan a lawmawm khawpin ka hria, a ngaihthat thlak pawhin ka hria, amarawh chu theihtawp lo chho ula, margin sang taka tlin lo tum ula, inzavai khan lo tang ula, a chhan chu kan tihna chhan chu Helai bial 25 zingah Pathian zarah sawrkharna kan siam dawn a, kan siam hmel a. Margin sang bera tling in nih chuan in in EM hi kan thlan tling chuan margin sang bera thlan tling a nih chuan Tu bulah pawh, CM bulah pawh, Minister bulah pawh, MP bulah pawh hmai uang takin kan thinna a sang ber a ni tiin duhsakna pawh midang aia u chuaka a dil a dil ngam em em dawn ni tih kha hre ila. Tin, a ni thawhpui tur te vek kan ni a, midang in thlan thin chuan tumah midang khanin a lu bul a ni. State sawrkarah tumah thawhpui tur an nei lo, Independent a ni emaw, mnf, Congress tu pawh ni se thawhpui tur an nei lo a ni. Mizoramah Chief Minister pakhat chiah kan nei tiru, chu chu zpm a ni. Zpm zpm Chief Minister kha a thawhpui tur a ni. Minister zawng zawng te a thawhpui tur a ni. Mla zawng zawng zpm mla zawng zawng te a thawhpui tur a ni. MP a thawhpui tur a ni. Thawhpui tur a ngah em em a helai chhung develop nan hian hei ka rawn kal a, ka fang ve nual a, kawng te hi a chhe em em a, kawng lo engkim mai hi a tla bal a, awm chhun ang te pawh a hlui em em tawh a, thuam that ngai te hi thil tam tak a awm a, hemi bial mai pawh ni lo hemi bial pawn lamah te pawh chutiang ang thil thuam that emaw sak that tur ang chi te pawh hi tam tak a awm a, hengah te hian chak taka hna thawh theih nan chuanin A ni hi Pu Zaute hi kan thlan tling ngei ngei a ngai a ni. Hei kan state sawrkhar kal ta te khanin henglai hmun te hi kan han thlir ve a, kan han kal kual ve a, an hnathawh dan kum hnih kum kum thum kum li covid hnua an sak te pawh kha a chhe tawh a ni. Hall thenkhat te kha pawisa siam nan hian an hmang nasa em em in a lang a, a pawi kan ti khawp mai a, a pawi ka ti a keipawn. Chungte pawh chu keini i helaiah sawrkharna kan siam chhoh chuan kut tling takin helai chhungah development work tu pawn an rawn thawk thei ni. Helai chhunga mi maw a maw hna lian deuh nih chuanin a Lawngtlai mi, Lunglei mi, Aizawl mi te pawn an rawn thawk thei ni. Amaherawh chu nangni zawng zawng kha khang hna khanin supervisor ah lo tang ngei ngei ula lo en diktu a a nihna ang takin an thawk em? Rod te pawh a nihna ang tak an hmang a, a tiat chiah an hmang em nge an hmang te han tih ang chi te pawh kha zpm sawrkharah chuan a leng vek a ni tih kha hria ila, keini zawng zawng hi en dik tu ah tang ila hna hi chhe thei lo a ni. Pawn lam mi pawn rawn thawk se, helaiah side drain te pawh rawn siam se, step te pawh retaining wall te pawh rawn siam ang hian A, kan ta tur a ni tih kha hrilh a, kan thik thu kha lo ti che hle ila hei veng tam takah khaw tam takah tiang hi kan tawng chho zeuh zeuh a, a lawmawm khawpin ka hria, nangni pawh khan tiang kha en liam mai mai loin eng nge ni an hnathawh hi eng ang engzat nge estimate engzat nge hman tur engzat nge A cement pawlh tur tih ang chi zawng zawng te pawh kha lo fir viau ula, in tan a ni tih kha hria ula, in thik thu lo ti che hle tur khanin ka han chah duh cheu a, chu chu zpm kalphung a ni. Zpm chuan thil tha kan duh a ni.